Revenge, Ziaktu, Sangtea Renthlei, Bungkhatna, Nula duhawm zet mai, jeans kekawr a taksa phuar tang mai leh a t-shirt a taksa rem thlap a hak chuan a pian zahpui awm lo tak chu a tilang chiang zual a. A pheikhawk sang bun chuan a tilang sang zualin a ti nalh sawt a. A kal tumna office chu department lian ve tak an ni tih hriat takin mi pawimawh hmel tak tak leh tih tur tul nei ni awm tak tak chuan vei suau suau a. Chairman tiin ziak dawhkan lam chu a pan a. Dawhkan lehlama thu pathau lampang thu ngawi run chu a en ngar ngar a. Ka pu, ka lo be lawk thei che ngem? a han ti a. Amah rawn betu nula duhawm zet mai a hmuh chuan Pu Thangchina chu a nui vur vur a. Aw, thei teh reng e, enge ni ta? a lo ti a. Ka pu, englo ania, thil dil che ka duh a, tih pahin nula chu a nui sei a. Pu Thangchina chuan phur hmel zet hian, Aw, enge ni ta, han sawi la, a lo ti phur sur a. In department hnuaiah hian hna thawh ve ka duh a, mi in nangmah hmu tur che hian thu min rawn a, khawngaih takin min pui thei ang em? Nula chuan a han ti a. Pu Thangchina chu nui huah huah a, Chuti tur em maw ni le? Hna hi awm lo khawp asin, tih pahin nula tisatin a phuar mar tang mai a awm bawr chu a melh zauh a. Ka pu, khawngaih takin. A mitmeng no riai maiin Pu Thangchina a han melh ralh a. Engpawh ni se, tungei hming le? Pu Thangchina chuan a han ti a. Jenet Lalduhawmi ka nia, a lo ti a. Hming nalh tak a ni e, i hming i pu zo kher mai, Pu Thangchina chuan a lo ti a. Ka pu ka lawm e, hna chu min pe thei ang em? Jenet-i chuan a han ti ve leh a. Hnaruak kan neih loh lai tak a ni a. A han ti te te a, chutah zawi deuh sap hian, Mahse, inbiak remna ang ang a niang chu, zan a indawr ila, a han ti zui sap a. Pu Thangchina sawi chu a hrethiam a niang, chu nula chu zah hmel takin a nui se a, a bu nghat a. Anih chuan i phone number min lo pe la, Pu Thangchina'n a tih chuan a phone number chu pe ta a. Pu Thangchina vek chuan, Tikhan lo va haw la, zan lamah kan la inbe dawn nia, a ti ta a. Chu inte fel ren rawna bungraw inrem fel thlap mai chuan a chhunga cheng chu mi in enkawl uluk leh fai ngaina tak a ni tih a pho lang a. Scooty rawn tlan vang vang chu in kawtah chuan a rawn ding chat a. Janet-i chuan scooty chu hung thain hmanhmawh lem lo takin in lam pan chuan a rawn kal a. Nula mahni chaw in han luah chu mi thenkhat tan chuan tihawm loh tak a ni. Mahse, Janet-i tan chuan duhthusam a ni zawk a. Tuna khawsakna veng Aizawl veng laiah hian hmelhriat emaw, chhungte emaw pawh a nei lem chuang lo a, ngai pawh a ti hek lo. Khawi atanga lo kal nge a nih a, tute nge a nu leh pa tih phei chu tuman an hre lo leh zual a. A chhuak tur leh haw lam an hmu zeuh zeuh tih mai loh chu a thenawm hnaivai te pawh chuan a hmel an hmu khat hle a. Tlai lama ei rawng bawl buai ai chuan tiin uai uai pek hnih a hawn chu hmanhmawh hauh loin a chhum a. A thil chhum pah chuan thil tam tak a ngaihtuah a ni tih a hriat theih a. Pu Thangchina pawh in lam panin a haw mek a. Vawiina nula hna rawn diltu kha a ngaihtuah zui vung vung a. A motor khalh pah chuan a nui suk a. Zan lama nupui fanaute tihderna tur a phuahchawp dan tur a suangtuah nauh nauh a. Pi Thari chuan a pasal lo thleng chu nui var var chungin a lo chhawn a. Pu Thangchina bag khai chu laksakin pindan lamah chuan a luhsan a. A nupuiin theihtawpin lo tih lawm tum mah se Pu Thangchina chuan lawm hmel leh hlim hmel pawh a pu chuang hlei lo a. Janet-i chuan khawi hmunah nge an inhmuh ang a, engtikah nge an inhmuh ang tih lam a ngaihtuah lo a, chu lam chu pawimawh ber pawh a ti chuang hek lo. Thangchina hna thawh chu a tum leh a thil ruahman tih hlawhtlinna tura kawng sialna pakhat a nih avangin Thangchina kohna hmunah chuan eng pawh ni se, eng thil pawh va tih ngai se a ti mai tur a ni. Janet-i chu muangchangin a insiam a, a mitmeng thim raih chuan lawmna lam aimah chuan thinurna a pu tam zawk mah a. Zan dar sarih leh chanve a ri tep tawh tihah chuan Janet-i phone chu a ri char char a. Janet-i chuan phone chu a han la kang a. Hello? Hello, Janet-i a ni tiraw? Aw ni e, tunge aw? Vawiinah khan kan sawi fel vek tawh kha. Pu Thangchina chu nui huah huah a. Nia ka insiam vek tawh alawm, Janet-i chuan a lo ti a. Hotel Casano ah khan lo kal la, kawtah ka lo nghak ang che aw, Pu Thangchina chuan a han ti a. Awle, ka lo kal nghal ang, tiin Janet-i chuan a lo chhang a. An inbiak nan tih tawp hnu chuan Janet-i chu Hotel Casano lam pan chuan a chhuak nghal a. Rei lo teah Hotel Casano chu a thleng thuai a. Pawna aite'n car inhung chhung amah lo nghak rengtu Pu Thangchina chu nui suk a. Noah thil inlai a chhawp chu tlak pawp a, motor atang chuan a chhuak ve nghal a. Janet, i lo va thleng har ve, a han ti a. Chuti maw, kan inbiak atang khan minute sawm vel chial a nih hi, Janet-i chuan a lo ti a. Ni e, ka nghakhlel lutuk a ni ang, lut ang hmiang, Pu Thangchina chuan a ti a. Room a lo book lawk vek tawh, a chhung boruak nuam leh changkang zetah chuan an inzui lut ta a. Room chhung chu khawi atang berin nge eng a lo kal tih hriat si loh hian a eng pup a. Dawhkan te fel thlap mai inhungah chuan zu bur leh no a inchhawp sa thlap a. Janet-i chu zahzum hmel dak hian Pu Thangchina hlat deuh chuan a thu a. Pu Thangchina chuan, Janet, i vai thlahrung awm ve, lo kal teh, tih pahin Janet-i banah chuan a kai a. A mal chungah chuan pawmin fet deuh takin a awm bawr si lo deuh chiah chuan a kuah nghal bawk a. Pu te tih lawm hi hnathawhnaah chuan a pawimawh asin, a han ti zui a. Ka hria lawm, ka pu. I lawmna tur a nih phawt chuan eng pawh. Janet-i chu ngaihla tawk lekin a nui sei a. Pu Thangchina chuan a rawn fawp nghal chat a. Janet-i kawr hak chu hlim chhoin a awm bawr var har mai chu a kut chuan a zen chho a. Janet-i hmel chu thin urna thuah thip takin a rawn thlak nghal vek a. Mahse, a la hun lo, tunah a la ni lo, tiin a phun sep a. Pu Thangchina chuan, Janet, eng ei sawi? a han ti a. Janet-i chuan, Hna chu min pe ang tiraw? a lo ti a. Lutuk ringawt, tih pahin Janet-i kekawr chilhna chu phelh a han tum a. Mahse, Janet-i chuan a kut a lo man chat a. Engtin nge hna chu min pe ngei dawn tih ka rin ngam anga? a han ti a. Aw, a ni maw? Ka PA ah chuan ka duh duh ka la thei alawm. Chu chu tha mai lawm ni? Pu Thangchina chuan a lo ti a. Min pek phal mah te chuan le? Janet-i chuan a ti a. Aw, ni sa tawh ah inngai la, tiin Pu Thangchina chuan a lo chhang a. Anih ka appointment lawmna tan aw, tih pahin Janet-i chuan Thangchina chu fawp zeuh a. A zuin lo rui sa tawh chuan Janet-in a intur a eng emaw telh lai pawh chu a hmu lo reng reng a. Pu Thangchina chuan a mitmeng vanram fang lo tak chuan Janet-i chu a en sawt a. Janet-i no pek chu ngawi nui sung chungin a la a. Tun atanga rei lo te a chet dan tur ngaihtuah chungin no chu a tlak pawp a. Janet-i pawh chuan Pu Thangchina chu a va kuah chai chai a. A no chu a tlak ve pap a. Pu Thangchina chuan Janet-i kawr hak lai chu a han hlih sak a. Mahse, minute khat pawh a tling lo tihah chuan a taksa a thahrui zawng zawng chu lak bo ang vek a ni. A harh vek a, engkim fiah takin a hre bawk a. Mahse, a taksa chuan engmah a ti thei si lo. Janet-i chuan, Ka pu, enge nia? a han ti a. Ka zawi vek mai, engmah ka ti thei hauh lo, Thangchina chuan a lo ti a. I rui lutuk a ni lo maw? Janet-in a han tih chuan, A ni maithei, ka taksa hi zawi vek a ni, Thangchina chuan a lo ti a. Janet-i chu a nui hak a, a damdawi pek chuan a thawk tha hle a ni tih a hre mai. Engmah ti thei loin Thangchina lah chu a let reng mai si. Mahse, Lemchan chu chhunzawm a la ngai a ni. Tuna a thih mai chuan a hreawm tam tak a tuar ang phu tawk hremna kha a tuar ve dawn hauh lo a ni. A tan thih chu a la nuam sa lutuk. Hreawm tak tak a tuar ve phawt tur a ni. Janet-i chuan Pu Thangchina chu va pan hnai a, Ka pu, engmah i ti dawn lo em ni? tih pahin a bra chu han khawih zauh a. Mahse, Pu Thangchina chuan chet reng reng a thawh thei lo. Janet, ka rui lutuk a ni, engmah ka ti thei lo, a lo ti a. Janet-i chuan lungngaih hmel tak hian, Ka pu, Enge thleng a, ka hnathawh lam chu engmah a khawih pawi lo ang chu maw? a han ti a. Pawi lo e, ni dang a la awm alawm, naktukah hna chu i rawn zawm dawn nia. Janet, ka rui lutuk a ni, engmah ka ti thei lo, a lo ti a. Janet-i chuan, A nih lei bulah hian ka lo mu ang aw, min kuah la, tih pahin Thangchina bulah chuan a mu ve nghal a. Pu Thangchina chu muhil zui ta mai a. Janet-i chuan hun tha chu bawhpelh a tum hauh lo a. A phone chu a la chhuak a, Pu Thangchina bulah ngei chuan muin an pahnih a thla chu a la mial mial a. Vawikhatna atan a hna thar zawm tur chuan felfai taka incheiin Janet-i chuan office lam a pan a. Darkuale chanve ah chiah office chu a thleng a. Mi tlemte lo thleng ve tawh te chu uk sak lem loin Pu Thangchina office lam chu pan a. Office chhungah chuan lutin dah fel ngai ang te chu fel takin a rem thlap a. Dawhkan a hruk fai lai tak chuan Pu Thangchina chu rawn thleng ve chiah a. Janet, i va thleng hma ve, a rawn ti lut nghal a. E, ka pu, i lo thleng tawh ni maw? tiin a lo chhawn a. Aw, ka lo thleng ve chiah. Nizan khan enge thleng a? Janet-i hriat tham lek chuan a ti a. Janet-i chu nui var var a. Ka pu, nizan khan i rui lutuk alawm, a lo ti a. Aw, a ni maw? Ka harh khan inah ka lo awm daih tawh sia, Pu Thangchina chuan a lo ti a. Nia, ka nghak reng che a, mahse harh thei si lo a, ka kuah chhuak che a, car ah khan ka kuah lut che a, i motor kha ka khalh haw sak ta che a, ka khalh thiam vak si lo a, ka chet sual phah tep asin, tiin Janet-i chu nui har har a. A ni maw? I fel hle mai, kan nuin min lo hmu em? tiin a han zawt zui nghal a. Janet-i chuan, Hmu e, mahse i hnuai hnathawk ka nih thu leh i chauh deuh avanga meeting laia khatianga awm i nih thu te, ngaihtuahawm i nih loh thu te, damdawi i eina thawh ve leh ngai aw leh mai dawn a ni tih te ka hrilh a, nu fel tak a ni, a ringhlel hauh lo a, a han ti a. Pu Thangchina chuan, A ni maw? Nula fel tak leh fing tak i nih hi mawle, engtik emaw chuan hun remchang chu awm ngei ang chu tiraw? a han ti zui a. Jeneti chuan, Teh reng mai, hna min pe a, ka ba lawm, ka rulh ngei ngei che ngai ni, tih pahin a nuih let sak a. Thangchina hnuaia hna a thawh atanga thla hnih zet a liam hnu chuan Jeneti chuan phuba lak hna chu tan a hun thawkhat viau tawhin a hria a. Bul a tanna atan tunge a tum hmasak ber ang le? Thangchina chu tawp berah a khawih tur a ni ang. Hrehawm tam tak a tuar hnuah mangang thla barin a thi tur a ni. Thangchina chuan file intiang ur chu kawkin, Janet, hei DC office a dah luh tur a nia, lo va dah mai ta che, tiin a sir lam dawhkana computer hmachhawn mek Janet-i chu a bia a. Janet-i chuan hreh hauh lo tih hriat takin, Awle, tunah em ni ka kal dawn a? A lo ti a. Aw, va kal lawk mai ta che, tiin Pu Thangchina chuan a lo chhang a. Awle, mahse ka pu, ka scooty entir nghal lawk ka duh a, a pawi angem? tiin Janet-i chuan a han zawt nghal a. A, i reng em? tiin Thangchina chuan an zawt let a. Ka hre chiah lo a, mahse darkar khat ai chuan a rei lo ang a, tiin Janet-i chuan a lo chhang a. Awle, lo kir leh vat i tum dawn nia, tiin Thangchina chuan a chhang ta a. Janet-i chuan file chu pawm chhuakin DC office lam chu pan nghal a. A thil tih tur anga tih fel hnu chuan a ruahman lawk ang ngeiin Amos Higher Secondary School chu pan ta a. Higher Secondary School te a ni a, nula tlangval ve dawn thuau tawh an ni bawk a. An titi tam berah pawh an duh zawng leh hmeltha an tih zawng te sawina atan an hmang tam ber tawh a. Hostel building lianpui mai chhunga step ah chuan nula thalai ve fawh mahni inzo ve tawk tak hi a rawn chho mek a. Girls room luh hma lawka warden room lawmah chuan a lut a. Ka pi eng ei duh a? tiin warden chuan a lo zawt a. A, Mary thil tur ka rawn ken sak a, Mary Lalruatkimi, class 11, section C, roll number 7 a nia, tiin Janet-i chuan a lo chhang a. Aw, a ni maw? Mahse ka pi amah chu i hmu thei lo ang, visiting day pawh ni si lo a. Mahse, i thil rawn ken erawh hi chu kan lo pek sak thei ang che, warden chuan a lo ti a. Ka hmu chak viau asin mawle. Mahse theih si loh chuan le, mi lo pek sak theih chuan ka lawm khawp ang, tiin Janet-i chuan a chhang a. Awle, kan lo pe ange, tia warden-in a sawi hnu chuan hlawhtling inti takin Janet-i chu haw leh ta a ni. Office a va thlen leh lai chuan Pu Thangchina chu lo thu awn duai a, Janet-i hmuh chuan, E, Janet, i lo thleng der a ni maw? A lo ti var a. Janet-i chuan, Rin aiin thil ti lo awlsam a, ka zo thuai a, scooty lah a part tlem te min thlak sak a, chu lah a lo harsa vak bawk lo nen, ka rin aia hmain ka lo kir leh a nih hi, a ti a. Pu Thangchina chuan, Nang nge nge i mawng a zang thin e, hei chhun thingpuiin a hun der tawh mai, kan ṭin a mi zuk lam la, a lo ti zui a. Awle, Tih pahin Janete chu chhuak nghal a, kal pahin a sana chu bih zauh a, reilo te ah a thil tih khan hna a thawk tawh ngei dawn a, a chhan pawh school naupang lunch break neih hun lai tak a ni a, Mary kha warden in a thil dah kha lo pe ngei ang. Inchung lamah chuan thingpui chawi chungin a chho leh ta a. Room a luh leh dawn lai tak chuan thlaphang aw fe a thang chin an, Enga? A tlui tio lo? A tih ri chu a hre pha tawk chiah a, a nui sak a. Office chhunga luh lai tak chuan Thangchina chu hmanhmawh fe in kawngka lam pan chuan a rawn chhuak a. Janet, ka fanu ni khaw hre loin a tlu a nih chu, tiin mang ang hmel takin a lo hrilh a. Engmaw? Khawi hmunah? Janet-i chuan hriatthiam loh hmel fe hian a han ti a. Tunah mai khan a ni awm e, a awmna hostel-ah ka kal nghal a ngai a ni, Pu Thangchina chuan a ti a. A va pawi ve, ka pu, lo kal ve a ngai ngem? Janet-i chuan a lo ti a. Pu Thangchina chuan, Aw, lo kal ve rawh tunah, tih pahin motor dahna lam chu pan a. Janet-i chuan hmanhmawh takin a um zui ve nghal a. Pu Thangchina'n a car a chuang ve mai tura a tih avangin car chuan Amos Higher Secondary School lam chuan pan ta a. Pu Thangchina mang ang hmel chu Janet-i chuan a mit sir ralh a, a rilru chuan a nuih ru tat tat a. Mary te awmna hostel an va thlen lai chuan naupang ho leh an warden leh zirtirtu dangte pawh an lo awm khawm laih laih a. Enge thil awmzia nia? Pu Thangchina chuan a ti nghal tawng a. Warden chuan, Ka pu, Mary pai ni ang maw? a lo ti a. Thangchina chuan, Aw ni e, enge thil awmzia? a han ti a. Warden chuan, Darkar chanve liam ta maiah khan hmeichhe pakhat a lo kal a, heng eitur te hi a rawn keng a, chu chu a ei a, rei lo te ah a luak vak a, a tlu ta mai a, tiin a lo chhang zung zung a. Pu Thangchina chuan, Hmeichhia chu tunge i hria em? a han ti a. Hre miah lo, ka lo zawt hauh lo a, mahse hmeltha leh hleitling zet zawt. Chutah Jeneti lam chu hawiin, He nula tiat vel hi a ni ang, a ti a. Jeneti chu nui ru sak a, Kan intiat viau tak ang a, a ti rilru a. Nichin lawka ei tur petu ngei kha a ni a, mahse nichina ei tur petu hmel kha pu tawh hek lo le, warden tan pawh hriat mai rual a ni lo. Mi eng ang pawh ni la, thil tha i ti emaw, thil sual i ti emaw, thil i tihsual chuan i la dam lai ngeiin i thil tih man chu i tel ngei dawn. Thangchina pawh thil tih chuan a um zui a, a chunga khawdur lo thleng tur chu a hmachhawn mek a. Chu khawdur chuan mang anna leh lungngaihna thli tam tak a rawn keng tel si a. Tuna mi hi chu thli a thawt hma a ruah hmahruai ang lek a ni. A fanu na tuar damdawiin ICU a mu reng chu darthlalang phen atang chuan a thlir a, a thinrim chu a inhrosa kuk kuk a. Ka fanu nunna pawh lak hnial lo tu, i la hre khawp ang mawle, a ti dur dur a. A bul lawka ding Janet-i erawh chu a rilruin a nui ru tet tet a. Doctor lo chhuak chu Thangchina chuan a pan vat a, Ka pu, enge a dinhmun? a lo ti vat a. Doctor chuan, A thil eiah khan damdawi eng emaw telh a ni a, thihpuina khawp em chu ni loin a lang. Mahse, a luak nasat avang leh a taksa a damdawi hnathawh avangin kar khat vel chu damdawiinah a awm a ngai ang, a lo ti a. Hello? Aw, Raymond, i tha maw? Aw tha ni mai, nang zawk Pu Ramte, tiin Raymond-a chuan a lo chhang a. Aw ka tha ni mai e, enge tunlai tih deuh ber a? tiin Ramte chuan a rawn zawt a. Eng dang vak ti lo e. Kan exam zo deuh chiah a, ka nu dawrah ka pui kual vel mai mai a ni. Nang zawk i hnai tluang em? Tiin Raymond-a chuan an zawt let a. A, aw, tluang a ni mai e. Pi Siamtei chungchanga hna hau tak kan hmachhawn bak kha chu engdang mah ka la thawk chhuak bik lo e. Kan pute hian border trade chungchanga Burma ramri-ah thla khat vel chhung min thawn chhuak dawn a ang khawp mai, tiin Ramtea chuan a chhang a. Raymond-a chuan, A ni maw? Mi rintlak tak nang ni ang an mamawh reng ang chu mawle, a lo ti a. Ramtea chuan, Ti daih ila, nichin mai khan Pu Thangchina, Chairman, Food and Civil Supply Department in mi rawn bih a, a han ti a. Raymond-a chuan, Eng chungchangah nge ni a? a lo ti a. Ramtea chuan, A fanu Mary mi in an hrai a ni awm e, tiin a lo chhang a. Raymond-a chuan, Chu a thi tihna em ni? tiin a han zawt a. Ramtea chuan, Thi lo e, Damdawiinah a awm mek. A hraitu zawng chhuak turin mi rawn beisei a, hlawhtlin phawt chuan pawisa pawh a phal tam khawp mai, tiin Raymond-a chu a lo chhang a. Raymond-a chuan, Chu i thawhsak dawn tihna em ni? tiin a han zawt leh a. Aih, thawk dawn lo e. Midang ka aia thawh tir awm min zawt a, i number ka lo pe ta nih kha, kei chu ka hman hmel si lo a, tiin Ramtea chuan a lo chhang a. Enga? Keimah maw? Raymond-a chuan a lo ti vat a. Ramtea chuan, Aw ni e, nang tluka tha kawh hmuh tur ka hre tlat lo a, tiin a lo chhang a. Raymond-a chuan, Keite chu engmah ka ni ve hleinem, i ruahmanna chhungah ka che ve chauh a nia, mahnia tla hrang tur chuan engmah ka ni teuh lo mai. A lo ti leh vat a. Ramtea chuan, Raymond, keini chu police kan ni a, kan hna avangin kan zir a, mi hnu kan chhui thin a. Mahse nang chuan i pianpui a ni. Nang tluka tha hi an vang khawp ang. A rawn be tep ang che. Phone ka dah aw, tha takin lo chhang rawh, a ti a, phone chu a off zui nghal a. Raymond-a chuan a ngaihtuah zui neuh neuh a. Chu hna thawh chhin chu a chak hle mai. Mahse, a huphurh bawk si. A rilru a inkhap buai mek lai chuan a phone chu a ri dar dar a. Phone a number a dah sa a ni lo tih hriat takin number hlang a lo lang that a. Revenge, Bunghnihna, Ziaktu, Sangte Renthlei. Hello. Aw tunge ni aw? Raymond-a. Aw, a nih chu. Inspector Ramte khan a rawn bia che em? Aw bia e, tiin Raymond-a chuan a lo chhang a. Amah kha ka duh teh reng nen, mahse amah kha hman si lo a, chuan nang hi min kawh hmuh a. Raymond-a chuan, Keite chu hnuchhui mi pawh ka ni ve lo, tiin a lo chhang a. Mahse Ramtean min kawh hmuh chu nang hi nia, chuvang chuan min thawhsak hram teh khai, i hlawhtlin phawt chuan lawmman chu tlem chhe lo ang, tiin Thangchina chuan a rawn chhang leh a. Awle, ka lo inngaihtuah ange aw, ka rawn thawhsak thei dawn che nih chuan i inah ka rawn kal ang a, tiin Raymond-a chuan a lo chhang a. Phur ru tak si, mahse huphurh ru deuh bawk si, Chak ang reng deuh bawk si chuan a insiam a, hna hau tak tak hmachhawn tur chuan a chhuak ta nge nge a. Kawngkhar a rawn hawn rik dan leh a thawm nat dan atang chuan Roa chu a rawn rui haw leh hle tih hriat mai a. Ramngheti leh a naute inchhaih tre ar ar pawh chuan tawp nghal a, ngawi rengin an thu thap a. Inchhung a rawn luh rual chuan a ipte chu chhuatah a theh thla rawk a. Pitlan chuan ipte chu chharin a bang fel thuai a. Roa chuan, Lalram nghet, chawi siam nghal rawh u, ka ril a ṭam lutuk, rui tih hriat fe hian a ti a. Lalram ngheti chuan rang takin chaw ei a siam nghal a. A la siam lai mek chuan Roa chuan dawhkan lam chu rawn pan a. A ruih em avangin a rawn pai phei nawk nawk a. Ramngheti chawhmeh suak zo rawn inher chiah chu su kat dawr a, thleng chu tla ri bur a, chawhmeh lah chu chhuatah a darh nuai bawk a. Fimkhur ta che mi mawl nu! tih pahin Ramngheti chu nam leng lawp a. Ramngheti lah a lo inring lo kher bawk nen chhuat kilah tak chuan a intauh chawrh a, a lu chu a hit mup a, thisen a rawn far nghal zawih zawih a, engmah sawi ngam chuang hek lo le. Mittui parawl kiang chungin a lu thi tih reh tum chuan a dawm a, thutthlengah chuan a thu hle hle a. Roa chuan lainatna tel hauh loin Ramngheti chu a melh khui a. Kha chawhmei ti buai vek alawm, pawisa ka pek che kha va la la, artui han lei rawh, hmanhmawh ang che, a ti khur khur a. Hnial ngam hek lo le, Ramngheti chuan pawisa chu va la a. Engzah man nge ka lei dawn? a han ti a. 20 man lei rawh, rawn muang chang reng reng suh, Roa chuan a ti a. Pawnah a chhuah chiah chuan a rilru na lutuk chu a inhnit nghal hlawp hlawp a. A lu thi ti tawp tur chuan a dawmna chu a han la thla a. A sam khawn uaih mai chu min an hmuh lohna atan a sam dang chuan a hai khuh mawlh mawlh a. Dawrah chuan artui a han lei a, rang takin in lam pan chuan a haw leh nghal a. Mahse, buaina nasa zawk a la hmachhawn dawn tih reng a hre lo. Jeneti chu tho a, a khum inphah tha lai chu pawt tawm nawk a. Rinhlel a kai loh nan eng nge tih hmasak ang le? A laptop chu chhuatah a khup zawnga dahin pen drive thlalak a dah khawmna chu a pawt phawi nghal bawk a. Purse chu chhuatah a theh thla a, a chhunga pawisa awm chu la chhuakin a ak tha a. Khum bula almirah chu pawt hawng a. Tukverh kawngkhar chu hawngin a in chu pawn lamah a kal a, dawr a kal tur chuan a chhuak ta a, rei lo teah a lo let leh a. In a hawn rual chuan a tre tuar a. Misual! Rukru! Rukru! Tiin a au vak vak a. A thenawm a awm ho te chuan rawn tlan khawm nak nak a. Thil awm dan an hmuh chuan Janet-i thil tih chuan ringhlel hauh lo a ni tih mi bengvar leh remhre deuh ten Police an koh nghal vat avang chuan a hriat theih a. Rei lo teah Police te chuan rawn thleng a, mahse chung Police te chuan hmanrua lek an ni tih inhre hauh loin in leh a vel misual chetna hnu hma ni awm tak te chu uluk takin an han en kual a, engmah tak tak phei chuan hmu chuang lem hlei lo a. Police pakhat arsi pahnih bel chuan Janet-i chu a rawn pan a, Nula, engte nge an lak ni ei hriat? a rawn ti a. Ka hriat theih chinah chuan ka laptop-a ka vuah lai pen drive leh pawisa cheng sanga vel parsa ka dah bak engmah an la loin ka hria, Janet-i chuan a lo ti a. Aw, a nih tak chu. Kan kal phawt ang a, lo lung ngai lo la, misual te chu man chhuah ngei ngei kan tum dawn nia, a ti a. Police ho chu an kir leh ta a. Thenawm khawveng te an haw darh hnu chuan Janet-i chu nui ru var var chungin a thil tih darh ho te chu a rem tha leh a. A duh dan ang takin thil engkim a kal dawn e. Office kawta scooty a dah rem mek lai chuan Pu Thangchina pawh chu rawn thleng ve chiah a. Good morning sir, i lo va thleng hma ve, a lo ti a. Nia, inleng ka nei dawn a, nang pawh i lo awm ve a ngai dawn a nia, Thangchina chuan a ti a. Awle, tunge ni lo leng dawn le, ka awm ve te ngai a, Jeneti chuan a han ti leh a. Mate i hraitu zawng chhuak tura ka mi rawih mawle. Warden khan nula kha nangmah nena intiat vel leh pianphung inang tak niin a sawi che a. Hmuh che duh ni awm e, Thangchina chuan a ti a. Awle, kei pawh nizanah ka inah misual an lut a, Jeneti chuan a han ti a. Enga? Misual a? Thangchina chuan mak tih hmel fe hian a lo ti a. Aw, ka pawisa leh ka pen drive an la a, thil dang engmah an la lo, tiin Jeneti chuan a lo chhang a. Thangchina chuan, A va mak ve! Mahse bungraw dang an lo la lo chu a zia a nih chu, pen drive leh pawisa ringawt chu a zia alawm, a lo ti a. Chutah Jeneti chuan, Nia, mahse pen drive ah khan kan pahnih a kan thlalak kha ka dah a, a ti a. Eng thlalak maw? Thangchina chuan hriatthiam loh hmel fe hian a ti a. Hotel Casino mi kha, tiin Jeneti chuan a lo chhang a. Office ah chuan an inzui lut a, Thangchina chuan, Kha kha i la nei reng em ni? a han ti a. Aw nei e, khami zan khan dah tha reng tur khan min ti si a, tiin Jeneti chuan a chhang a. A, eng em an ti lo ang chu a, ngaihthat loh hmel takin Thangchina chuan a ti zawi ruih a. Phone a ri rang rang a, Thangchina'n mi tuemaw biak lai chuan Jeneti chu a ruahmanna hlawhtling mek avang chuan a nui sak a. Janet, zuk hruai ta che, kan inleng tur chu lo thleng ta anih chu, a hming chu Raymond-a aw, a han ti a. Janet-i chu inhnuai lamah chuan a chhuk thla a, pawna motor dahnaah chuan a han hawi kual vel a. Mahse, tumah han biak mai tur pawh an awm lo. Chutih lai chuan CBR bike dum tle zak mai chu a rawn tlan lut mek a. Bike a dah fel hnu chuan Janeti chuan a va pan a. Raymond-a i ni ang chu maw? Tia a va biak lai chuan Raymond-a chuan a lo thlir veng veng a. Aw ni e, tiin a lo chhang a. Lo kal rawh min rawn zui rawh, a tih rual chuan step-ah chuan a kal chho nghal a. Chu nula chuan Raymond-a thinlung chu a vit zak mai. Enge chhan ni ang le? Eng dang mah a ni lo. Chu nula tawng ri leh a hmui no chek mai chuan misualin an thah sak tak a bialnu peki kha a ang em a ni. Hemi chungchang vel chu nuchhuina ṭih bai awm tih thawnthu hmasa lamah kan hmuh tawh kha. An pianphung pawh chu nu chu tlemin a sang deuh zawk tih mai loh chu a inang hle a. Chu chuan a hmangaih leh lei hnuaia an zalh tak kha hriat chhuah tir si a. Chu nula zui chung chuan an nun hlui kha a tharin a mitthla a lo lang iar iar a. Peki nena an inkar then hrangtu misual an man chhuah dan harsa tak, hnuchhuina ṭihbai awm tak kar a hnehtu chanvo an neih tak dan te chu a ngaihtuah neuh neuh a. Chu nula chu zui zelin pindan chhungah chuan a zui lut a. Raymond, i lo thleng thei maw? Kha nula kha ka PA a nih kha. A chhe lo a nia, tih pahin Thangchhina chu nui suk suk a. Raymond-a chuan, Nia, nunhlui lam te pawh min hriat chhuah tir alawm le, tih pahin nula chu melh zawk a. A rilrua thil lo awm mek chu, tuna chhui tur thil sual titu chu hmeichhe pangngai tak leh zahpui awm lo tak a ni ngei dawn tih a rilru chuan a chhui neuh neuh a. A hnuchhui bula tan chauh a ni a, mahse a hnuchhui tur chu hna awlsam tak a ni dawn hauh lo tih Raymond-a chuan a ring nghal mai. Pu Thangchin, A nih leh Mary te hostel ah chuan kal ka duh a, warden kha eng emaw han zawh ve te pawh ka duh a, a han ti a. Thangchina chuan, Ni e, va bel chiang ve teh khai, a awmna i hria ngem aw? a han ti a. Enge an school hming kha? Tiin Raymond-a chuan a lo zawt a. Amos Higher Secondary School tuikualah sawn a nia, i duh leh Janet-i hian va thlah che sela, a lo ti a. A, a ngai lo e, keimahin ka va kal zawk ange, in hna tibuai palh ang. Tih pahin a tho a, kawta bike inhung lam chu pan ta a. Amos Higher Secondary School kawtah chuan a tlan lut zar zar a, school naupang amah lo hmutute chuan an en duh kher mai. Hmeichhe tleirawl te chuan an thiante chu an kheuh ru sap sap hlawm a. Tlangval hleitling zet zawt leh hmel zahpui awm lo tak lo lut mek chu an thiante'n an hmuh ve loh an hlau te pawh a ni mahna. Kawta school naupang lo ding te chu office awmna a zawh hnu chuan Raymond-a chu office lam pan chuan a chho ta a. Warden awmna lam chu panin kawngkhar chu lo inhawng sa deuh tho mah se a han kik karh karh a. Chhung lam atanga rawn chhawntu Ori a hriat chuan room chhungah chuan a lut nghal a. Warden chuan, Lo kal rawh, enge ni duh a? a lo ti a. A, englo a nia. Mahnia in student pakhat Mary Lalruatkimi awm dan chungchangah khan warden ka hmu duh a, a han ti a. Aw, a ni maw? Warden chu keimah hi ka nia, tiin a lo chhang a. A ni maw? A remchang hlauh a nih chu. Ka zawhna te min chhang duh em ang chu maw? a han ti a. Ka chhan theih zawng a nih phawt chuan le, enge ni hriat duh chu? Warden chuan a ti a. Ka lawm e. Mary thil tur rawn ken saktu nula kha i lo hmu tiraw? Raymond-a chuan a han ti a. Aw hmu e. Nula duhawm leh pian zahpui awm lo tak, sambuang lam deuh a ni a, tiin Warden chuan a lo chhang a. Raymond-a chuan, A nih leh chu nula chu a hmel i la hre thei ang em? tiin a han zawt a. Hmuh ila chu ka la hria ang, hmuh ila chu ka la hria ang, hmaite lam deuh, ka reh zim lam, hnar zum lampang deuh niin ka hria, Warden chuan a ti a. A nih leh a hmelah han chhinchhiah deuh bik tur eng emaw hriat i nei em? Raymond-a chuan a han ti leh a. Umm, a hmui hnuai lam kha be, hmui lampang hnaih zawkah khua vang chhinchhiah lian vak lo chu awmin ka hria, tiin Warden chuan a chhang a. Ka lawm lutuk e. Mary ei tur an rawn pek chu in la dah tha mial lo maw? tiin Raymond-a chuan a han zawt zui a. Dah tha tawh lo. Kan paih tawh a. Mahse dustbin ah a lo awm ang, bawlhhlawh paih motor a lo la kal loh chuan a han ti te te a. Ka lo zawt miah lo che tunge maw i nih le? tiin a han zawt zui a. Raymond Lalthazuala, Pu Thangchinan a fanu vanduai chungchang chhui tura rawih ka ni e. Bawlhhlawh bawm chu min enpui thei angem? Raymond-a chuan an ti a. Aw, khalai kawngka bulah khan lo va en mai ta che, Warden chuan a ti a. Raymond-a chu chhuak nghal a, Bright lian deuh tak dustbin atana an hman chu a han hawng a, bawlhhlawh lo inhnawh khat hung chu hai bawrh bawrh a, a thil duh parcel bawm te fel thlep mai chu hai chhuak ta a. A rih nalh dan atang chuan a chhungah eng emaw chu awm a ni tih a hriat theih a. Parcel chu phur fe in a han hawng a, biscuit man to chi, dark fantasy bawm khat leh bawm te deuh a hran a lo awm leh A chhungah chuan cream cake a kil khat zai kual dak tawh chu tha takin a lo la awm bawk a. Hmingliani Bakery tih inziak a chunga lehkha te reuh te a inbel chuan a mit a la nghal zak a. Mary Hrait nu hian eng emaw tur chak tak chu a hmang a ni phawt mai. A chhang ei thlak a la tlem dan leh a taksain a tawrh dan ngaihtuah chuan a zavai chuan ei se a thihpui ngei dawn a ni tih a rin thei a. Mahse, chung chuan hnuchhuina chu a pui tam lem lo khawp ang le. Mahse, bul tanna atan chuan a tha ve thawkhat viau tho e. Raymond-a chu Mary awmna Greenwood Hospital lam pan chuan a tlan chhuak leh a. Traffic jam a rei fe atan chhung chuan darkar khat zet a vei hman a. Greenwood Hospital a thlen meuh chuan dar 12 leh chanve a ri der tawh a. Casualty nurse lo awm chu Mary awmna a han zawt leh te te a. ICU lam pan chuan a kal ta a. Pawna nuva lai tak mai chanchinbu lo chhiar mek chu a pan phei a. Ka pi, Mary nu i ni em? Raymond-a chuan a va ti a. Aw ni e, enge ni ta? tiin a lo chhang a. A, eng dang ni lo e, in pa te office a thawk ve ka nia, ka rawn tlawh ve dawn a, tiin Raymond-a chuan a chhang a. Aw, i va ti lawmawm ve, a lo ti a. Raymond-a chuan, Enge a an tawh a? a han ti a. A tha chho ve zel e. Doctor te pawhin a tha chhuak leh vat ang an ti a, Mary nu chuan a lo ti a. A lawmawm hle mai a, takin amah enkawltu doctor i hmuh lawk ka va duh ve aw, Raymond-a chuan a han ti a. Mary nu chuan Raymond-a chu a en vang vang a, mak tih hmel deuh hian, Eng atan nge mawi tih le? a han ti a. In pa khan chanchin zawt chiang deuh turin min duh a, tiin Raymond-a chuan a lo chhang a. Aw, a ni tak maw? A lo kal tep ang. Ah hei a lo kal nghal alawm, tiin doctor an lam pan a lo kal mek chu a han en a. Doctor chuan nelawm zet a nui var var chungin, Ka pi, Min lo zawng em ni? a han ti a. A, aw zawng a ni mai ang chu. Hei tlangval hian biak lawk che duh thu a lo sawi a, tiin Mary nu chuan a chhang a. Doctor chuan, A ni maw? Mary hi kan en dik lawk ang a, ka lo chhuah hun lo nghak lawk ta che, tih pahin Raymond-a lam chu a hawi a. A chunga thil tha lo taka thlen atanga ni khat liam dawn chauh ni mah se, Mary chuan that lam a pan chak viau a ni ang. Doctor lo chhuak leh lam chu a rawn nui chhuak var var a. Ka pi, a tha tawh lutuk a nia. Naktukah chuan ICU atanga chhuakin ward pangaiah in awm thei tawh ang. Tlangval min rawn zui rawh le, tiin doctor chu a kal leh nghal mai a. Raymond-a chuan a zui ve vat a. Room te fel kher khawrah chuan an inzui lut a, doctor chuan, Tlangval, enge ni duh le? a han ti a. A, englo a nia, Mary chungchangah hian zawh duh che ka nei a, Raymond-a chuan a ti a. Aw, a nih tak chu. Mahse, damlo chhung hnai emaw, rintlak tak nia lang lo hnenah chuan kan damlo te chanchin hi kan sawi chhuak ngai lo tih chu i hriang chu maw? Doctor chuan a han ti a. Aw, nia, kei hi Mary pa, Thangchinan Mary chunga hetiang thil ti duhtu zawng chhuak tura mi rawih ka ni, tiin Raymond-a chuan a lo chhang a. E, a nih tak chu. Enge ni i han hriat duh a? Doctor chuan a ti sam et a. Raymond-a chuan, Mary hrai nan hian eng chiah nge mawn hman le, in hre chhuak thei em le? tiin a han zawt a. Doctor chuan, A mak khawp mai. Hmanrua leh khawl changkang zawk te chu nei vela chu hriat zung zung theih ngei ang. Mahse, kan hmanraw neih ten a zir miau lo vangin kan hre thei chiah lo a. Mahse damdawi chak tak eng emaw an pe a ni. Tlem a tam deuh chu ei ta se tun aia chhe zawk chanchin hi kan hre ngei ang, a han ti a. Raymond-a chuan, A nih leh damdawi chuan engtin nge hna thawh a? tiin a han zawt a. Doctor chuan, A lan dan chuan damdawi chak tha tak chu a ni. Mahse, Mizoramah chuan kan la hmelhriat ngai loh damdawi a ni ang. Kha damdawi khan thisen a fan a, thluakah Tichuan lungphu tibuaiin luak leh chauin a tlu ta mai a, a dinhmun tikhirh khan leh zual turin kal lam tha lo a lo nei bawk sia, an ti a. Raymond-a chuan, He thil titu hi damdawi lam thiam tak emaw hre ve tawk a nih ring em? tiin a han zawt leh a. Chutiang mi chu a ni lo a nih pawn hetiang bik a hman tur hi Mizoramah kan hman ngai lo avangin hmun danga mi a la lut tihna a ni ang. Mi mawl tak, fel lo taka thil ti rem rum chi chu a nih ka ring lo, tiin doctor chuan a chhang a. Chutah Raymond-a chuan, I hun ka ti buai che min hrethiam dawn nia, ka lawm lutuk e, tiin damdawiin chu chhuahsan ta a. Pi Thari chu damdawi in tukverh ah chuan a lo dak vang vang a. Nu i, eng in lo an a? Pu Thangchina'n a rawn tih chuan Pi Thari chu a hawi let vat a. Aw, a tha e. I lo bang tawh a ni maw? A lo ti a. Aw, inah pawh haw loin ka rawn tlang nghal a, i hah lutuk ka hlau a. In lamah va haw la, Va awm hahdam rawh, Thangchina chuan a han ti a. Ka chau hleinem, nangmah zawk kha nilengin hna i thawk si a, in lamah ka awm hman bawk si lo a, i chau viau ang, a nupui chuan a ti a. Chau lo e a, lo va haw hmasa la, hei chahbi, motor pawh kha hawn mai la. Zanah Matei nutei khan zanin chu ka lo chhawk ang e, a ti a. Driver awl awl kha min lam turin lo tir mai dawn nia. A ti dam thluam a. Pa tha tak leh nupui fanaute tana innghah ngamna tlak a va ni em? Chu chu Pithari rilru a ngaihtuah mek chu a ni. Mahse, chumi piah lam an in lama lo hmuak mektu thlalak chu beisei hauh loh leh a rin phak hauh loh a ni dawn si a. Motor chu kawtah chuan a hung rem a, inah chuan a lut a. A pi lo haw hmuh rual chuan a nawmpui nula chawn ping lenglawng thutthleng a lo mu ar ar chu tho vat a. E pi, i lo haw tawh ni maw? a lo ti a. Aw, Sui, chawi kha lo siam ta che. Ka indah fel anga ka rawn ei nghal ang, a ti zui nghal a. Awle, pi hei nangmah ta tur a niang, dakpuiin a rawn dah a, tih pahin envelope lian deuh tak chu a rawn lek lang a. Aw lo dah rawh, nakinah ka en ang, kan inthlak phawt ang e, Pi Thari chuan a ti a. Pi Thari chu inthlak fel a, chaw ei tur chuan a rawn chhuk leh thuai a. Chaw ei dawhkan fim tliang hlarh maiah chuan chawhmeh chi hrang hrang a inchhawp dul a. Sui! Engmaw ka thil tur chu rawn la teh? a ti a. Envelope chu kawm atangin a han khawih a, thlalak lampang ni awm tak a ni. Sui kha han dah tha leh teh, chawikhamah ka en ang, a ti a, chaw chu ei ta a. Pi Tharin chaw a ei kham a, a insilfai lai chuan an pa thusawi chu hre chhuak leh chiah a. Inhnuai driver ho an luah tir thin in lamah chuan a chhuk a. Driver pakhat Greenwood Hospital a awm mek, a pasal lam tura a tirh hnu chuan room lamah chuan a chho leh ta a. A fanu damdawiin a awm mek chu a ngaihtuah em avang chuan a thil dawn pawh chu theihnghilh leh der tawh a. Zan lama a men rim em bawk si avang chuan khumah chuan a mu zan zan a. An kawta motor ding thawm a hriat chuan room atang chuan chhukin an pa lo hmuak tur chuan a chhuk a. A chhuk pa sitting room thutthleng a envelope a hmuh rual chuan Swin a lehkha tur a pek kha a lo en theihnghilh a ni tih a hre chhuak leh chiah a. Pu Thangchina chuan inchhung a rawn lut mek a. Pa, in rawn thleng der tawh ni maw? a lo ti a. Aw rawn thleng chiah. Chawi lo ei tawh em? Thangchina chuan a ti a. Aw ei tawh e. Aw, a that chu. Kei pawh chaw ka ei peih lo mai. Thingpui te kan in a. Kan inthlak nghal ange, Thangchina chuan a ti a. Aw kei pawh ka rawn chho nghal dawn. Suin in lehkha tur a ti a, ka lo en theihnghilh a nih hi, tih pahin envelope keng chung chuan an pa chu zui chho nghal a. Pu Thangchina chu inthlak mek a, Pi Thari lo lut mek a hmuh chuan, Eng thil nge nia? a lo ti a. Ka hre bik lo, kan hawng nge aw? tih pahin envelope chu han pawt thler a. Thlalak a lo awm chu en hmasa lo chuan lehkha them te tak te a thu inziak chu han chhiar hmasa a. Hawrawppui fel thlap hian, Pasal tha tak a ni e, tih chauh chu a inziak a. Pi Thari chuan a hrethiam lo ang reng hle. Thlalak chu muang changin a han phawrh a. A meng phawk hra a, a hmelah chuan thinrimna leh rilruna hmel a lang a. Ka ring thei lo, a ti sawi sap a. Pu Thangchina chuan, Enge ni ta a nui? a lo ti a. Pi Thari chuan a chhang hauh lo a, khumah chuan a thu kun tlat a. Thangchina chuan a pan phei a, khuma thlalak lo awm chu a han bih chiang a. A nupui, amah hmangaih em em tu mittui ti tlatu chu a hmu ta. Room chhung chu a reh ngawih ngawih a. Thangchina chuan a chil a lem ri khawlh a. Pi Thari darah chuan a zu khawih a, ṭi dak hian, Nu-i, ka. A tih lai mek chuan Pi Thari chu rawn hawi chhuak a. Mittui avanga mit sen ram chuan a thinurna mitmeng chu a thup lo chiang kher mai. Min khawih reng reng suh, a ti chang khalh a. A hma aia tlawm zawk fe in Thangchina chuan, Nu-i, ka tihpalh tak zet, a ti dul ruih a. Mahse, a nupui rilru chu a hmin lo a ni ang. Pi Thari chuan in chu chhuahsan ta. Chu in zau takah chuan amah chauhin a awm ta. Thangchina chu mang ang leh baihvai takin chu inkhuarah chuan a awm a. Mahse, heng zawng zawng ama thil tihsual rah chuan a um zui ta a ni. Jeneti erawh khumah muin a hnathawh mek hlawhtlinna hmu turin a tuk office kal chu chak tak zet a. A chhan pawh naktukah Thangchina hmel atangin a thil tih hlawhtlin leh hlawhtlin loh chu a hriat theih ngei tawh ang chu. Raymond-a pawh ngawi rengin computer hmachhawn chuan a thu vang vang a. A mit chuan computer chu a melh ran a. A hnuchhuina a pui thei tur a nih ringin damdawi chi hrang hrang hman sual theih leh hlawm chi hrang hrang te chu a zir chiang bawk a. Naktukah chuan hmasawnna thar eng emaw chu hmu chhuak tawh mahna. Revenge, Bungthumna, Thangchina hmel dur khup chunga office a lo thu a hmuh chuan Janeti chuan a thangkam chuan a awk fuh chiang hle a ni tih a hre nghal mai. Janetin kawngkhar a rawn pen luh rual chuan I va tlai ve, a lo ti khur khur a. Janeti chuan ṭit hmel deuh dak hian, Ka pu, ka tih palh a ni. Tukin chu ka gas a zo thut a, hmanni lawka ka lak a nia, mahse niminah regulator-ah a lo leak a, ka buai phah ta alawm, ka tih palh a ni, a ti tlawm daih a. Vawiinah tih tur i ngah nia, a lo ti leh hmuk a. Ka pu, thinrim phah lo la, Eng emaw boruak tha lo i tawng leh em ni? I hlim loh hmel lutuk a, Janet-i chuan a han ti a. Chutianga zawl dawh taka Janet-in a biak takah chuan Thangchina chu a nem ta deuh a. Aw nei e, i pendrive an rukah khan thlalak kha i dah tiraw? Kha thlalak kha nizanah kan nuin a hmu a, min chhuahsan nghal a ni, a lo ti a. A hmel a hlim hmel lan chhuah tir hlau tak si, thinlung a nui ver ver chung leh hmel a pawi ti hmel pu siin, A va pawi ve aw, keimah fimkhur loh luat a ni, Janet-i chuan an ti a. Hetiang thil ka chunga ti duhtu hi damin ka chhuah hauh lo ang. Thangchina'n a tih khur khur lai chuan Raymond-a chu office-ah chuan a rawn pen lut ve chiah a. Raymond, rawn lut rawh. Rawn kal tura koh che ka tum lai taka i lo kal chu, a ti zui nghal a. Nia, eng emaw mamawh ka nei alo mawle? Enge ni duh a? Pawisa tlem a zawng ka duh a, engzah nge ni ang? Sang thum vel chuan a fala biak lawk che ka duh bawk, Raymond-a chuan a ti zui a. Ni e, lo kal rawh, tih pahin Thangchina chuan pawn lama chhuak tur chuan a thutna chu thawhsan a. Janet-i lam chu hawi a, Janet, kan inbiak hlanin khalai lehkha ka dah kha copy thumah lo chhu teh aw, tih pahin a chhuak nghal a. Raymond-a chuan Janet-i chu en zawk a, a rilruah ngaihtuahna thar a lo lut zawk a, pawn lam pan chuan a chhuak ve nghal a. Raymond, eng thil ah nge min biak duh a? Ah, eng lo a nia, i PA Janet-i hi a chanchin hre chiang em? Hre chiang lem lo, venglai an awm tih bak chu ka hre thui lo khawp mai. A, a nih tak chu, kan hre duh mai mai a nia, Raymond-a chuan a ti a. Amah hi rinhlelh chu ni em lo maw? A, ringhlelh lo e. Hmannia Mary an hrai ni khan Jeanette-i chu a chhuak bo ni khan i sawi em kha? Aw, DC office ah ka tir alawm. Umm, a nih tak chu. A nih chuan hnathawh tur i ngah ang. Kei pawh eng emaw chhui chiang turin ka chhuak ang e, a ti a. Kal pah chuan Jeanette-i chu a en vang vang a, venglai lam pan chuan a tlan liam nghal a. Jeanette-i erawh chuan a thil chhut mek chu rilruah a lut hauh lo tih minute nga vel lai chhut zawm lo a computer screen a en vang vang dan atang chuan a hriat theih a. Kawngkhar a thang chin a lo lut a hmuh chuan a thil chhut lai chu chhunzawm leh vat a. Janet, i zo tawh em? Aw zo tep e. Minute nga vel hnuah chuan Thangchina dawhkanah chuan lehkha chu va dah a. Dah pah chuan nui sei chungin, Ka pu, i rilru la hah hle a ni maw? Ka awm i ti nuam lo tlat a, zanin chu chhuak tho veng ang hmiang, a han ti a. Thangchina chu rawn hawi chhuak a, a rilru hahna phenah chuan a tisa chakna chu thup thei chuang lo a, a hmel dur khup chu a eng sawt a. Ni e, ka hlim lo a ni, nang nena chhuah dun chuan a zia mahna, a ti dam thluam a. Raymond-a chuan venglai biakin zawn a tlan thleng chiah a, A thil hriat duh zawng hmu tur chuan bike chu din tir chat a, kawngthlang lama ei chawp dawr chu panin, Ka pi, heng laiah hian nula amah a inluah Janet Lalduhawmi hria em? a han ti a. Tlangval, ka van hre mai lo e aw. Amah chu nula lian lampang, hmel zahpui awm loh tak a ni, Raymond-a chuan a ti leh a. Chutei sawi takah chuan khulai inhnuai kawt zawlah khuan nula hmel tha zet ama khawsa chu awm asin. A hming kha Jeneti, Jeneti an tih chu niin ka hria. Ka dawrah hian noodles lam chi a rawn lei ziah tak asin, a ti ta a. Aw, a ni maw? Ka lawm lutuk e. Khulai kawt zawl nei khu maw? Raymond-a'n a han tih chuan, Aw ni e, tiin a lo chhang a. Raymond-a chuan in chu a zuk bel chiang a, in te tak te fel thlap a ni tih bak chu a zuk hmu lem chuang lo a. A rawn chho leh thuai a, kawngpuiah chuan tlan tlang zel tumin a tlan chhuak leh a. Mahse, thui a tlan hma chuan a ding chik tuar a. Kawngthlang lam dawr chuan a bike khalh lai chu a dintir chiang khawp mai. Chhang chi hrang hrang darthlalang bawm chhunga an dah tlar tuar zingah chuan chocolate cake thar lam hmel zet chu a hmuh hmaih hauh lo. Chu dawr chu ti hmuhnawm zual turin darthlalang bawm hnungah chuan biscuit bawm chi hrang hrang a intiang ur bawk a. Dawr lam chu a zuk pan a, dawr nghaktu nuin chei fel thlep thlawp tak tawng duh hmel zet chuan, Engei duh a? a lo ti a. Chocolate cake leh dark fantasy pakhat ve ve. Lo nghak lawk rawh aw, tih pahin Raymond-a thil lam chu a han la a. Chutih chhung chuan Raymond-a chuan dawr chhung chu a enkual thuak thuak a. Chung biscuit bawm inrem tlar thut mai hnuaiah chuan parcel ruak, anmahni dawrtute thil lei an khungkhawm sakna thin ni ngei tur chu an rem that bawk a. Cake leh biscuit chu dawhkanah chuan a rawn dah a. Inpek nghal thei em? a han ti a. Aw thei e, tih pahin parcel chu a zuk la a. Raymond-a chuan a mitthlain Amos Higher Secondary School dustbin chhunga parcel nen khan a intiat hle a ni tih a lo hre mai a. Dustbin-a mi parcel kha lehkha mawi hmang a tuam thlap a ni. Raymond-a chuan, In tuam nghal thei ang tiraw? an ti a. Aw thei e, mahse tuamna man chawi ve a ngai a, a lo ti a. Awle, min tuam sak nghal la. Eng ang ngei duh? tih pahin tuamna tur a tela an dah that chu nula chuan a han en a. Raymond-a chuan a sen naupang par leh teddy bear a inchei pawlh chu a kawk a. Nula chuan cake leh biscuit chu parcel-ah chuan a dah a, a tuam mawlh mawlh a. Ah! a rawn ti chhuak hluai a. Raymond-a chuan, Enge ni a? a lo ti vat a. Engmah ni lo, a mak lutuk, tuna ka awm dan ang chiah hi ka hmu tawh, a ti teh hluai a. Raymond-a chuan uk sak vak lo hian, La hmu lo ang, heng lai velah hian ka kal khat teh asin, a lo ti a. Umm, tiang hian ka awm ziah, ka hriat tawh hnu ang lutuk kan awm dan hi. Chocolate cake leh dark fantasy. A tuamna pink, pangpar leh teddy bear a ti mawlh mawlh a. Tak tak maw? A va mak ve. Hetiang chiah rawn lei ve hin awm tawh a ni ang a? tiin beiseina thar nei ru ranin a han zawt let a. A ni zawk maithei, mahse ka hre chiang lo. Cheng zariat sawm ngam an aw, a ti teh daih a. Engmah a beisei ang a hmuh lo vang chuan Raymond-a chuan a thil lei chu a la a. Kal mai a tum lai tak chuan chu nu bawk chuan, A, ka hre leh si. Nula pakhatin zanah a rawn lei tawh tak e, khatiang chiah kha, a rawn ti ta. Raymond-a beng chu a verh zar mai. Nula in maw? Eng ang hmel pu nge? a han ti vat a. Nula hmel tha deuh lian lampang mawle, chu chu ka hriat pawlh a nih chu, tih pahin a nui hak hak a. Raymond-a chuan a duh chu hmu ta in a hria a, bike lam chu pan ta a. A hnuchhui lai chu awlsam takin a tawp tawh mai dawn a ni, a rin aia awlsam leh rangin. Jeneti in atanga hla lo te ah dawr a awm a, chumi ta chu a lei a, Thangchinan DC office a thil ti fel tura a tirh khan chu a thil lei sa chu la in damdawi a telh sa diam chu Mary kha a va pe ta a. Thil ti sual tu chu Jeneti ngei kha a ni tur a ni. Mahse chu chu a rin dan mai a ni. Warden khan chiang takin kha thil rawn kengtu kha a hmu a, mahse, Jeneti a ni lo tih kha vanduaina thlen hnu lawka Jeneti va kal ve ngam mai dan atang khan a hriat theih leh lawi bawk si. Jeneti hian midang ruaiin Mary thil tur kha hostel-ah a va pek tir a ni mai thei bawk. Mahse chung zawng zawng chu rin thu mai a la ni. Mahse, Jeneti chu bul tumtu a ni loh vek pawn a peng pakhat chu ni tho tho ang. Mary hrai a nih darkar leh office atanga thang chinan a tirh chhuah hun lai inrual chiah leh cake leh biscuit hostel dustbin a mi ang chiah he dawr atangin a lei a ni a. Raymond-a chu a kir leh vat a. Peki nen an in ang a ti em avanga a ruka lo laksak Janet-i thlalak a phone a mi chu a hmet lang a. Ka pi, he nu hi a ni thei angem? Chhang leitu i sawi kha. A han ti a. A ni chiah chu ka ti ngam lo a, mahse, a ni lo a nih chuan a ni nang khawp ang. A reng thuah min va zawt chik ve, eng atan ngei tih a? A lo ti let a. A, engmah ni lo e, ka zawt mai mai che, ka lawm e aw, tih pahin bike lama pansan leh ta a. Office bang te chuan mahni in lam panin an chhuak sap sap a. Jeneti chuan Thangchina chu a bek bawr zeuh a, Thangchina chu nui vur vur chungin a bu nghat a, Jeneti pawh chu a tlan liam zui ve nghal a. Zan dar sarih a rik hma deuh chuan Thangchina phone chu a ri dar dar a, phur fe in a han la kang a, mahse a rin loh zawk Raymond-a a ni tih a hmuh chuan a hnual deuh sawt hian a hriat a, phone chu a la ta tho a. Aw hello, Raymond enge ni ta? Zaninah ka rawn hmu lawk dawn che em ni ka lo ti a, tiin Raymond-a chuan a rawn chhang a. A, Raymond, zanin chu meeting pawimawh tak kan nei dawn a. Aw, a nih tak chu, naktuk lamah ti mai ang aw. Awle, naktuk office ah lo kal la, a fala inbiak i duh pawn a theih tho tiraw? Thangchina chuan a lo ti a. Awle. Raymond-a chuan a phone chu a dah zui nghal a. Thangchina chu phur hmel zetin a insiam surh sur a. A rilru chuan a nupui nena an inkar a thil chu hriat reng a duh lo avangin almera a dah a sen chi chu a han khiat khawlh a. Dar sarih leh chanve ah an in chu chhuahsan ta a. Janet-i nen inhmu tura an intiamna hmun Hotel Casino lam chu pan ding nghal a. Janet-i pawh zanin hi a tana hun tha a ni tih hriat takin a mamawh turte chu kim takin a bag-ah a khung thlap a. Hotel Casino lam pan chuan a tlan chhuak ve ta a. Thangchinan motor a dah tha zo, motor atanga lo chhuah rual chiah chuan Janet-i pawh a rawn thleng ve chiah a. Thangchina chuan, Darling, i lo thleng ve thei maw? a lo ti pah nak a. Aw chhuak atang chuan a thil inkhan hna a thawk tan tawh tih a hriat thei a. Aw, lo thleng ve chiah, tiin nui sak chungin Janet-i chuan a lo chhang a. Janet-i hmai bul setah chuan rawn kun hnaiin, Zanin chu hman zan a miang kha ka ni tawh dawn lo, lut ang, a ti deuh sur sur a. Janet-i chu a nui sak a, Awle, tih pahin Thangchina kut chu kai a. Inkai rial chungin room an book sa lam chu an pan a. Kawngkhar a kalh that hnu chuan Janeti chuan Thangchina chu rawn pan a. Light eng riai mai hnuaiah chuan Thangchina chuan it hmel takin a lo thlir vang vang a. Pawnfen var, malte chen vel lek, pan lampang leh a kawr awm bawr fun mar tang mai chuan a mit a la hle a ni ang, a chil a lem ri khul a. Janeti chuan Thangchina chu rawn bawh thlu riai riai a. A awm bawr khal ṭalh maiin a dona vang chuan Thangchina chu thaw hak hak a. A kut bawr chuan Janeti pawnfen hnuaia a mal chu pan nghal chat a. Janeti chuan, Zanin chu hun kan ngah a ni lawm ni? a lo ti a. Teh reng mai, mahse tih vat ka duh nia. In tur a awm loh te chuan ka che ve ngam nang, in phawt ila, Janeti chuan a han ti leh a. Nangmah in in la, kei chu ka rawn in tawh a. Tlem te tal min inpui ve ang chu, tih pahin Thangchina chung atang chuan a tho a. Zu um inchhawp sa chu no hniah chuan a han thli a. Chutih lai chuan Thangchina chuan lo kuahin a lo zut kual reng a. Awlsam taka phawrh mai theih tura dah sa damdawi a tih dip sa thlap chu a han phawrh a. Thangchina chuan a awm bawr lam chu a hmui chuan a lo nawr chung chung a. A hmuh loh lai chuan damdawi chu a telh zo a. Darling, hei no tur aw, tlak pawp rawh, i hmanhmawh kha. Tia nui sang chungin Thangchina chu a han pe a. Thangchina chuan a tlak nghal pawp a. Janeti pawhin a no chu chanve vel thleng chu a han in a. Minute nga vel ngha ngai dawn tih a hriat avangin Thangchina'n a kawr a hlih mek pawh chu tha takin a dawh mai a. A pawnfen a hlih thlak mek lai chuan damdawi chuan a thawk har a ti hle tawh a. Thangchina chu a buah bet let thak a, a kawr a hlih sak vel mek lai chuan damdawi chuan a rawn thawk tan tawh a ni tih a hriat theih a. Reilo te hnuah chuan thutthleng dup ul maiah chuan a mu zawi ta reng a. A mit a khap fuk fuk a, mahse a che hlei thei si lo. Jeneti chu tho nalh a, a beka dah chemte tle ver vawr kut phah chen vel chu la chhuak a, dawhkanah chuan a dah a. Thangchina chuan. Darling, enge ni ta? A ti tham ṭuak a. Ṭawng leh a tum lai tak chuan Jeneti chuan a ka chu rawn tuam phui hmak a. Chung boruakin Thangchina a tuam mek lai chuan Raymond-a chuan vawiina thil hriat thar pawh zui turin veng lai lam a pan mek a. Thangchina chu mak tih hmel takin a meng bial kawl kawl a. Mi nun nem Jeneti kha tunah chuan mi hlauhawm tak a ni tawh miau a. Jeneti chuan muang ban fiah kak hian, Mahni fanu pawh hre lo, sum leh pai duh luat avanga mahni nupui rai lai thattu, i nunna chungah hian engvang mah inzah ka ngai lo a, ka nu leh ka nau phuba chu ka la dawn a ni, i thi dawn a ni, tih pahin chemte chu hum nghet sauh a. Thangchina thinhnun zawn takah chuan vawi tam tak a vit zawt zawt a. Thisen luang zuih mai chuan chhuat chu a sen nguai a. Jeneti hmel chu thin urna mei chuan a hliah khuh a. Thangchina thi tur a tal awr awr thleng chuan a vit mawlh mawlh a. A taksa thisen kai nuaih mai tifai tur chuan bathroom lamah chuan a lut zui a. A hmelah chuan inchhirna hmel reng reng a awm lo. Hna huphurh awm tak hmachhawna hlawhtling taka lo let leh hi a ang ber zawk a. Raymond-a chuan Janet-i in inkalh bam mai a hmuh chuan a tum angin engmah kal leh dawn lo niin a hria a. Mahse, beidawng a let leh mai thei niin a inhre si lo. Beiseina tlem te chuan Janet-i lo haw hun nghak tur chuan bike chungah chuan a thu vang vang a. Darkar khat zet a thu tawh ang tih hnuah chuan a phone chu rawn ri nghawr dar dar a. A jean kekawr hak atang chuan a phone chu han phawrh a, Ramtean a rawn phone a lo ni a. Hello. Hello Raymond, thu thar ka i hria em? Eng thu thar maw? Thangchina kha Hotel Casano ah a ruang an chhar. Chemte hmang a thah a ni awm e. A fa mak ve, kan committee dawn ti sia, Raymond-a'n a lo ti a. Eng emaw dik lo chuam a nih chu, i hnuchhui lai nen a inzawm thei ang em? Raymond-a'n a chhan hma chuan scooty a rawn tlan haw mek Janet-i a hmuh chuan a ngawi chat a. A hmawr kan bawk tep tuin ka hria, hna ka nei e, tih pahin phone chu a dah a. Ramtea chu nui sak a, Raymond-a chu a beisei ang ngeiin a rintlak hle dawn a ni tih a hriat chuan a lawm ru viau bawk a. Raymond-a chuan Jenet-i te in lam chu dim takin a pan thla a. Bathroom atanga tui hman thawm chu inbual thawm a ni tih a hre nghal mai. Kawngkhar chu a han pawt chhin a, a beisei loh deuhin a inhawng ta mai a. Thawm dim takin a lut a, thutthleng a hmeichhe bag inhung chuan a mit a la hmasa ber a. Bag chu dim takin a han hawng a, a chhungah chuan lehkha tuam kut phah chen vel eng emaw a hmuh chu a han phawrh a. Lehkha a tuamtu chu a han phelh a, chemte, mahse, uluk taka silfai hnu a ni tih hriat takin a tuamtu lehkha chhung lam chu a huh hlap a. Revenge, Ziaktu, Sangtea Renthlei, Bunglina, Hei hi bung tawp ber a ni tawh dawn a ni. Bathroom kawngkhar chu a inhawng rak a, Jeneti chuan a tum loh tawp a hmu a ni tih hriat takin a tawlh let dawr a. Bathroom kawngkhar chu ri thuai nghe nghe a. Raymond-a chuan, Zan rei tawh han inbual chu a va nuam awm ve a, a lo ti a. Nia, nuam khawp mai, Jeneti chuan a ti tawi tak a. Nia, thisen kai chunga mut ai chuan a nuam zawk ngawt ang chu, Raymond-a chuan a lo ti khauh a. Jeneti chuan zam hmel hauh lo hian, I van hre rang ve, i chhuanawm hle mai, tiin a nui hak a. Thangchin ei thahna hmanrua a ni ang maw? tih pahin Raymond-a chuan chemte chu a han lek kang a. Jeneti chuan tlanchhiat tum lo tih hriat takin khum inthlep fel thlapah chuan a thu a, Aw nih kha. Chuti teh thut a inpuang nghal zung zung chuan Raymond a ngaih chu ti tha lo leh ling zawk mah mah a. Chu i thah ngei a ni tih chu i pha lo maw? Aw, ka thah ngei a nih kha. Thil tisual ka ni tih ka inhria, ka tihsual man chu ka tuar ngam bawk, a lo ti a. A nih leh engvangin ngei thah? Thawnthu sei tak a ni. Jeneti chu kun tlat a, a thusawi lai chu sawi zawmin, Kum sangkha chakua sawmriat pakua July nili khan khawvel eng ka rawn hmu ve tan a. Chutih lai chuan Burma rama hlang zang khuaah kan khawsa a. Ka nu hi Partin Zovi a ni a, ka pu chu Thanglian Zama a ni. Ka nu hi fa neih chhun a ni nghe nghe. Ka pu chu sumdawng mi hausa tak a ni a. Kan khawsak pawh a harsa lo hle nghe nghe. He misual thang chin hi ka pa dik tak a ni. Jeneti chu ngawi vang vang a, a mittui far fap fap chuan chhuat a far val kalh a. Raymond-a chuan, I pa dik tak chu i that a maw? a lo ti a. Aw that e, ka that kha ka inchhuang asin. Ka nu nen an innei a. Ka nu khan a hmangaih em em a, mahse kha misual khan ka pu ro, ka nuina ro chun tur a duh avang chauhin ka nu kha bum a ni. Kum thum an inneih hnuah kei hi ka lo piang a, kum thum hnuah ka nau tur ka nu in thla khat mi a pai mek lai chuan ka pu chu boral ta a. Tuma chuh buai theih hauh loin a ro zawng zawng chu ka nu tan a dah vek a, chu chu thang chin a duh thusam a ni. Ka pu ro sum chu Ka nu raipuar teuh tawh chu kha misual khan sum leh pai a duh avangin a that a. Kan ram pawisa in cheng tluk leh ding awn hnih leh vaibel chheng a chuang zet chu tlan bopui ta a. Kei chu vak vai tur a hnut chhiah ka ni. Kan khua hlang zangah chuan ka pu kha a pem lut a. Inbeng bel chawp a nih avangin chhungte belh tur kan nei lo a. Naupang kum thum leh thla tlem te mi chauh chu ka vak vai ta nih chu. A ngawi leh vang vang a. Aw ka chhuak atang chuan a rilru a la tina hle a ni tih a hriat thei a. Mahse ka vannei siamin Buddhist puithiam kan khua rawn zin chuan ka dinhmun hriain kan ram khawpui Rangoon-ah chuan min hruai a. Puithiam hnuaiah khawsain kum 15 vel zet ka awm a. Vawi tam tak ka tunhma chanchin ka zawh hnuin nikhat chu Puithiam chu hmuna min hruaitu chuan ka chhungte chanchin chu min hrilh ta a. Puithiam phalna thlapin kan khua hlang zangah chuan ka zin a, kan hun kal tawh te hrechiang leh zual turin hlang zang ka thlen a. Ka nu chanchin leh ka vahvaihna chanchin leh mi nunrawng leh tenawm thangchina chanchin ka hriat chuan ka thinlung a thinurna in up chuan hmaba ka tih tur min pe tlatin ka hria a. Chu chu ka nu leh ka nau, ka nu pum chhunga boral ta Phuba chu Buddhist temple a let tawh loin chu hna thawk tur chuan ka rilru ka siam fel ta a. Ka nunna pawh thap thlapin Phuba la tur chuan chhia ka chham ta a. Kar khat chhung Hlangzang khua a ka cham hnu chuan ka thlen in ami sumdawnga Mizoram lama lo chhuak lo kir leh te chuan Thangchina ni awm tak Lamliana an kal laia motor-a chuang an hmuh thu an rawn sawi a. Chu thu bengverh tak avang chuan Mizoramah ka rawn chuang chhuak ta a ni. A tirah chuan Zokhawtharah thla thum vel zet ka khawsa phawt a. Tawng leh khawsak phung zir turin tawng lamah chuan kan tawng nen a inzul em avangin harsatna ka nei rei lo. Rei lo teah ka thiam thuai a. Pawisa ka mamawh dawn tih ka hriat avangin smuggling lamah inhnamhnawhin ralthuam tawlh ruk lam khawih mi ka hmelhriat pakhat nen inthurualin Mizoramah ralthuam kan tawlh lut a. Vawi thum lai ka tel ve nghe nghe. Mahse, vawi khat chu kan che sual a. Zan thim hnuaiah pawisa leh ralthuam kan inpek lai takin border duty ten min rawn nang ching a. Mahse, ka hma hnathawh tur awmin min tur nasat em avang chuan police kut a awm thei niin ka inhre lo a. Pawisa bag chu lain tukverh atang chuan ka zuang chhuak a. Ka vanei siamin engtin tin emaw ka tlan chhuak thei hram a. Khua thim em avangin ka hmel an hmu dawn hauh lo tih ka hriat avangin khuaah bawk ka kir leh a. Kar khat vel hnuah Aizawlah ka lo chhuak chho ta a. Nitin ka mit chu thang chin azawngin ka len thin a. Mahse, thla tam tak chu beidawng takin ka awm nghe nghe. Nikhat chu Purple Rain Beauty Parlour a facial ka tih tir laiin chu dawr chhungah ngei chuan ka mizawn thang china leh a fanu chu an rawn lut ta a nih chu. Ka thin a phu zawt zawt a, ka bag chhunga ka dah hlangzang khawmi pakhatin thlalak min pek chu ka en vat a. Hai rual loin a hmai ding lam biang ki lai taka chhum ang tak kut chuk chu ka mit chuan a hmu chiang hle a. Chuta tang chuan ka hna tak tak thawk tur chuan ka thawk chhuak tan ta a. Mahse, ka hna tikhirh khan zualtu atan Thangchina chu dinhmun sang takah a lo awm tawh a. Khatiang dinhmun a ding thei tur khan thiamna a nei hauh lo tih ka hria a ni. Mahse, khang ka pu ro a tlanbo pui hmang khan a inla milian a. Khang hnathawk tur khan tu qualification emaw a lei a ni mahna. Chuan, amah ka hnai ka hriat chian theihna tur a ni tih ka hriat avang chuan a hnuai hnathawk thei turin computer thlakhat chhung ka zir phawt a. A chanchin ka chhui nasat em avangin a sihnipna lai pawh ka hre chiang hle. Chu chu remchangah hmangin nula it awm tak nih a ngai tih ka hria a. Chutiang tak chuan a hmaah ka inlan ta reng a. Ka thil hriat chu dawt a ni lo tih ka hre chiang thuai a. Hna min pek man chu min hring thuai a. Chutiang chu a ni ang tih ka rin lawk avangin damdawi chi khat Burma vela an hman lar em em, taksa zawng zawng ti zawi a, thil engkim hre vek sia che thei hauh lo a siam thei nia an sawi Rohypnol chu ka chah lawk a. Ka vannei siamin Thangchina thil phut tihlawhtling tura ka inbuatsaih tlaiin a lo thleng hman chiah a. A that leh that loh ka en chhin ta nghal a. A thawk tha hle nghe nghe a ni tih Thangchina che thei lo a let reng ka hmuh chuan ka hre thei a. Kha hmunah ngei khan thah nghal ka duh asin. Mahse, thih nghal mai chuan a tan a nuam lutuk a. Ka duh tawk thla ka lak hnu chuan anmahni inah ngei chuan ama motor-in ka va dah a. Chutia sawi mek lai chuan Raymond-a chuan, Anih chuan DC office a kal tura thang chinan a tirh ni che khan i va kan a, khang cake leh biscuit te kha i va pe ta ni maw? a lo ti a. Khang te kha i lo chhui chhuak hman a ni maw? Ni e, keimah ngei ka ni e, a ti ta a. Anih chuan warden kha pawisa i ni tham tihna em ni? Ni lo e, hemi hmang hian tih pahin a bag chhunga bawm te fel ren rawn chu a phawrh a. Mihring vun ang tak hmaikawr pan te thleh fel thlap chu a rawn phawrh a. Chu hmaikawr chu awlsam fe in a hmaiah chuan a han bel kai thuai a. Hmaikawr vua ni tih hriat har tak a ni. Uluk taka bel chiang lo tan chuan awlsam taka hriat mai mai chi a ni hauh lo. Raymond-a chuan, Mary kha thang china laka phuba lakna atan i hrai ta tihna ni maw? a lo ti a. Aw ni chiang e, khatah pawh khan ka damdawi hman ngai tho kha tuiah chawk ralin cake ah khan syringe hmangin ka kap lut a. Ka beisei ang ngeiin thang china chu ti buai ta ngei a. A buaina belh chhah turin a nupui hnenah kan pahniha kan thlalak duk dak lo tak hmangin dakah ka thawn leh a. Chu pawh chuan hna thawk tha kher asin. A nupui nen an inthen phah ta nge nge nih kha. A nupui nen an inthen rilruna leh mang ang lai chu hun remchangah laiin chhuahpuiah ka sawm ta a. Zanin khan Hotel Casino-ah kan inhmu ta ngei a. A zuin turah Rohypnol ka tel a. Engmah ti thei lo a mut lai chuan he chemte ngei hmang hian ka vit hlum ta nih kha. Ka thil tih avang hian eng pawh tur ngai se, chumi huam chuan ka ti a ni. Ka inchhir lo a, ka inchhuang tak zet zawk a ni. Min man ta e, tih pahin Raymond-a lamah chuan a kut pahnih chu a dah phei a. Raymond-a chu a ngawi vang vang a, Janet, in ram thlen lehna tur pawisa i la nei ang em? a ti ta daih a. Janet-i chuan mak tih hmel tak hian, Enga? a ti ha a. I dinhmunah ka indah hian i tih ang ngei hian ka ti ve ngei ang. Misual humtu nih ka duh hauh lo a. Mahse, zaninah he hmun hi chhuahsanin Burma pan vang vang ang che, Raymond-a chuan a ti ta a. Janet-i chu zuang tho lawk a, Raymond-a chu kuah chuk chuk a. Raymond-a erawh chuan a thil tih mek chu a dik nge dik lo tih ngaihtuahin a thu ngawi reng a. Mahse, thutlukna dik tak a siam ni chuan a la inhre tho a. Janet-i hmanhmawh taka insiam chu ngawi rengin a chhuahsan ta a.